chu inngaihtlawmna tih kha a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang u. Thufingte bung 22 Thufingte bung 22 chang li Thufingte bung 22 chang li Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Hruaitu tawngtai tawh a, tawngtaina hun a hranin ka hmang tawh lo mai ang a. Tichuan Pathian thu dang hi chu thusawi karah kan zep a zeh dan a zeh theih dan a zirin kan zep zeuh zeuh mai dawn nia. Tichuan inngaihtlawmna ringtu tena ringtu nuna pawimawh ber te zinga mi zaninah hian enge han chhawp chhuah kha kan duh a ni a. Inngaihtlawmna hi keini Kristian te ringtu Krista zuitu te tan chuan a pawimawh zia kan nitin nuna pawimawh zia a hretu vek kan ni. Chu chu ringtu quality ti tawh mai ang, khami zinga pawimawh em em a ni. Tichuan hlawm thum ang hian kan buatsaih a, inngaihtlawmna chhungkuaah tih te, inngaihtlawmna ram leh khawtlangah tih leh a pathumna inngaihtlawmna kohhranah Ti hian kan rawn then hrang ve deuh thliah a ni. Tichuan pakhatna atangin tawi tetin kan sawi chho ang a, Efesi bungli chang khat atanga chang thumah chuan ti hian kan hmu a, taksa pum khat. Chutichuan inngaihtlawmna leh thuhnuai rawlhna zawng zawng nei a, Hmangaihna indawh tawn chunga dawh theihna nei a, remna phuarna chuan thlarau inpumkhatna chu vawng tura bei a, a kohna cheu phu a awm turin kei Lalpa mi tang hian ka ngen a che u, ti ni. Eden huanah kan hria a, chhungkaw hmasa ber Evi leh Adama kan hria a. Chhung khatiang ang chiah khan chhungkua hi vawiin ni thleng hian Pathian ram zau nan Pathianin a la din zel, min la din zel a ni. Chu chhungkua chu ama tan a hauh tlat a ni. Tunlai khawvelah hian Pathian kan bosan theihna tura tawktar thlenna chi hrang tam tak Setana hian a nei thin a ni. Marawh chu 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 nei mah sela khang zawng zawnga kha Isua Kristan Kross lerah min hnehsak dawn a ni. Chu chu hria kan chhungkua kan khawsak naah, chhungkua kan enkawl naah a hmasa berah a laiah kan dah ang Krista. Chuti ni lo chuan kan chhungkua hi enge a buai fo thin kan hria. Mizoramah kan hria hei chhungkua engtinge kan sawi ang chhungkua buai khatiang ang kha kan tam em em a ni. Chhungkuaah chuan nitin enge cheng ho kan nih vangin eng emaw neuh neuh a awm hma em em kan hre vek mai. Chuvang chuanin chhungkuaah chuan enge indawh tawnna te, inhmangaihna khatiang kan tih zawng zawng, inngaihtlawmna khang zawng zawng kha kan neih a pawimawh a. Bible-ah kan hmu a, Mathaia bung 18 chang 21 atanga hnih hnihah khan Petera khanin Pathian Isua hnenah khan, Lalpa ka unauin ka chungah thil i sual sela vawi engzat nge ka ngaihdam ang? Vawi sarih thlengin em ni ang? a ti a. Isuan a hnenah, Vawi sarih thlengin ka ti lo a che, vawi sarih hmun 70 thlengin ka ti zawk che a ni. Chhungkua kan chen honaah te, kohhran anga kan chen honaah te inngaidam tawnna a pawimawh em em a ni. Mihring nunah chuan han inngaidam te a ni pawh eng nge nih vei? Chumi rawn chhuahna chu khawi atangin nge Setana atangin ni chapona tlang atangin a ni. Mi chapo te hi Pathianin a dodal tih kan hria a, inngaitlawm te hnenah chuan enge engkim a dah. DL Moody-a khan a sawi thin a, Pathian hian lalthut phah pahnih a nei a, a ti. Pakhat chu van ramah a ni a, pakhat chu mi inngaitlawmte thinlungah, a ti. Chu chu ni, inchhut ta ila, zengin lo kalkhawm te chhungkaw hrang hrang atanga rawn kalkhawm kan ni a, chuan he kohhran hnuaiah hian piang chhungkhat kan ni ta a ni. Chumi ah chuanin enge kan ka rawngbawlpui te maw vawi engzat nge ka ngaihdan? Ka sawi fo thin a chu keimahni hi step khatin han tawlh hnung hlek ila chu chu chhungkua ah te pawh leh kan chen ho na te hian inremna a lo thlen thin a ni. Chumi chu mihring Thinlung ai chuan neih a har em em. Amaherawh chu he kan sawi mek inngaihtlawmna hi Pathian atanga chhuak a ni. Chu chu kan neih kha a pawimawh em em a ni. Tichuan tawi tep in kan sawi ang, ka rei riau mai ka rin aiin. Pahnihnaah chuan kan inthenawm khawvennaah hian inngaihtlawmna ram leh khawtlangah hei a pawimawh ka ti em em thin. Kan inthenawm khawvelnaah te hian kan ram, kan huan lo ram chungchangah te Krista zuitu kan nihna hi Krista hmel hi kan bula miten an hmu thin em? Mizoram kan en a, an sawi fo thin kan hria. Sodom leh Gomorrah kha kan ang zo ta viau tih te pawh an sawi thin kan hria. Tichuan hmanni lawkah February ni 20 State Day-ah Mizoram lal ber ti tawh mai ang Chief Minister ang meuh pawh bawk khupin side puan singin tikhan an awm a nih kha tru. Chu chu ni Chronicles pahnihna bung sarih. Aw, ka chhiar lo mai ang. Pum sarih chang 14 chho ah khan kan hmu. Ka hmingpu ka mite chuan inngaitawm a tawngtai a, Maw, an sual te thuphan chawi chuan an ram ka ti dam leh ang tih kha a nih kha. Chu chu ni, mahni lawkah ka ti khan kan Chief Minister hoin Lungleia te pawh hun kan hman kha. Kohhran hruaitute leh Kohhran member te pawhin heti laiah Saikuli Hall a hun hmannaah kan va tel ve kha. Chu chu ni. Khang zawng zawng tih theihna kha Pathian atanga chhuak inngaihtlawmna a kan inthuam na atangin kan nei thei thin a ni. Kan nitin nunah hian zaninah hian ka sawi thiam si lo ti mai ang. Practical a nia zanin a mi ka thil sawi a hi ti mai ang. Zanin atanga kan nunpui nghal theih, naktuk atanga kan nunpui nghal theih a ni. Nakinah pawh zaipawl ho in hlang an en zir leh a, ka tih ang ah khan a ni zel a ni. Maw? Kan nitin nunah hian entir nan hei kan hre vek mai lirthei khalh tu te pawh kan an ni. Mizo hi kan mak em em na chu kan zin velna te pawh kan tawng fo ang. Kan chuanna driver te a fing ber an ni zel tawh. Kawngkawiah kan intawk puat a, kan va mawl e tih kha an hlawh zawk zel a ni kan driver kan chuanna te khan ngawt te khan. Chu chu nei hengah te hian hei Lunglei khawpui chhungah te pawh lirthei a tawt em em a kan hria a, bag zawk nih te khan an hre em em a ni. Chuta ka sawi duh che kan kohhran hruaitute zingah mahnia ka hmu a. Facebook in Facebook ah khan BCM kaihhnawih sawi ho na ah khan mahni ah MTK pi rorel an nei ni a rei ve leh deuh tawh mahni an tih khan khitah tuipui ah khat tah khan rorel member thenkhat kha chu kan tlan deuh pawt pawt pawn mai thei a ni mah chu chutah chuanin hei kan upa kan chairman elect khan rawn ti lang a ni ka lawm hle mai ka ti upa a lo ro cham a. Chu chu ni maw kiantu zawk maw kiantu zawk dawih zawk a kan tan a ngaihchang hi ringtute a van tam em ka ti. He khawvel thila ka nihna te maw ka sum leh pai ngah leh ka thiamna ka hna sang thawh hi helai chhungah hian engmah a ni lo. Chu chu. ka sawi duh ni fo in a thalai kan nih laiah te pawh vawi tam ka sawi a, BNP ah pawh ka sawi nual hman a ni. Chuvang chuanin khawvela ka nihna hi he ka rawn bawhna huangah hian kan la lut em thin em tih laiah kha in en fiah ta ila a tha ka ti. Chuvang chuanin kan ram hi keini ringtute hian, a mite hian, kohhran mite hian, a hnung zuitute hian inngaitawma kan tawngtai a, Pathian hian a kan sual thupha kan chawi chuanin kan ram hi min ti dang leh dawn. Chu chu a thuah kan hmu a ni. A tawp ber ah chuan Kohhranah Chanchin Tha Luka ziak bung 14 chang sarih khan kan hmu a, ka chhiar chhuak vek lo mai ang. Inngaihtlawmna leh inphalna tih kha kan hmu a ni. Lawi chaw ei turin in lo kal hunin, lawi chaw ei tura in lo kal hunin thutna tha berah thu suh u, a chhan chu nang ai pawimawh zawk rawi buatsaihtu khan a lo nei thei. A enge chu nang ai pawimawh zawk a rawn kal hunah thianah nang kha tho la hemi thut tir rawh a ti ang che. Chuvang chuan nang chu Lawi chaw ei tur ei lo kalin thutna tha lo zawkah thu la, nakinah a sawmtu che rawn kal hunah em ang chu a tha zawk e rawn thu rawh a ti ang chu tih lai khan kha kha inngaihtlawmna entirna a ni. Inngaihlu apiang an tlawm anga inngaihtlawm chu chawimawiin an awm ang tih kha a ni. Inngaihhlut Inngaihhlut hi mihringina kan neih len em em a ni thin a ni. Chuvang chuanin Pathian thuah chuan inngaihlu apiang an tlawm tur thu kan hmu a, inngaitlawm piang chawimawi an awm tur thu kan hmu a ni. Rawng kan bawl ho-naah te kan zavai tan in pawimawh viauin ka hria. Thutna tha seat kher kha ngaihtuah lo ila, Fellowship Department-a kan nihna chanvo neih te, rawngbawlna chanvo kan neih te, Committee peng hrang hranga kan neih ah te khangah khan thutna tha ngiat tlat, beisei tlat chunga rawngbâwl kan ni em? Tih lai te pawh kha kan in enfiah a pawimawh ka ti a ni. Kan hria Zakaia chanchin zirko biala chhiahkhawntu hotu lu hotu ber a ni, collector kan tih kha a ni. A nihna khawvel thilah chuan a sang viau a ni tro. Marawh chu Lal Isua hmuh theihna tur a nih dawn kha chuan inngaitlawmin theipui kungah lawn a ni. Maw a chanchin engkim kan hre vek mai. Tichuan tikhan Lal Isua'n a ko thla a inah a thleng a ni. Tichuan chhandamna a thleng a ni tih kha kan hmu a ni. Philippi bung hnih chang sarih atanga riatah khan kan hmu a, hei kan chhiar lawk ang e. Philippi bung hnih chang sarih chang atang hian kan chhiar a ni. He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni ah awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hleih thei a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta, Kraws a thihna ngei chu. Chu chu ni Lal Isua lei leh van lal ber fapa, a fapa mal neih chhun min hmangaih vang leh a inngaihtlawm em avangin kan tan thi turin min tlan nan van taksa kan neih theih nan a rawn kal a ni. Chuvang chuan a hnung zuitute hian kan tih ve tur pawimawh em em a chu. Kohhran kal tlang te, fellowship hrang hrang kal tlang te a Isua Krista rawn kan bawhna ah hian a pawt hnaitu mi member hma zawk te pawt hnaitu hip khawmtu nge ka ni a, rawn tel ve an chak loh phahna ka ni. Kan nun ka nunah hian enge awm? Ka nun chhungril bera hi a luahtu tur dik tak hian a luah em tih laia kha kan inzawh fo a pawimawh a ni. Inngaihtlawmna Krista hnen atanga chhuak. Kan ringtu nun min hruai a, Lal Isua hnek hnung kan zuina tura entawn tur amahin tam tak min hnutchhiah a ni. Chu nun Krista inngaihtlawmna Krista atanga chhuak kan neih theuh theih nan a thu kan tih rik te Lalpan kan zat a, mal min sawmsak theuh rawh se.